roll thar roll te chu bit sa bok tar thapin molte chuan lei an lo vit malmala an mela chuan an zam ti a hriat thei nge nge chu roll thar te chuan ra pu bom tam tak in phum ro chu suit an tum hi alo ni a an zinga pakhat chuan uluk tewa an khoi nu chuan bom chu a sut thei mai a thian pai ero chu van duain bom chu a te pok pal lau thung hei hi ataka thil thleng ngei ni in Denmark a sang khat zakwa somli panga chawa indo pui pahni na top nuwa thil thleng ani a German sipaite Denmark atanga anin nu do nu ani ma se ra pu bom nuai som le singa zet mai an phum ruk chu an nu chia thunga chung ra pu bom te chu Denmark hotan chuan thil hlom tak ani awangin chung bom tam tak su tur chuan an German sipai man mi sang ni zet mai chu manan tum ta ani tren khat te chu rol thar te te an ni a an kut manga uluk taka ra pu bom chu an su tangai don awangin Denmark sipai te chuan a su dan tur te chu an han zir tir ma sa te te a chumi hnuwa chuan no pang te chu bom tak tak su chin tura ti ni in room pakhata chuan amal te te in bom su tur chuan an ti ta a pakhat na chuan ol sam takin a su theya a pahnih na po chuan khur bo bo chung chuan a sut vele thei boka an thian te po chuan lo hlim hle a pathum na ero awan duai lo bom chu ti puak palin a hmuna chuan a thita ngala midang ho chuan an hupur le ti an mela chuan a hriata ti chuan training an paltang nu chuan rol thar som pakhat te chu khothlang lama ra pu bom su tur chuan tir an ni ta a Denmark sipai ho tu pakhat Karla chuan lo thirangin Karla hian German te chu a ho hle a chung rol thar te chu din tlar tirin an zinga chuan phir te po anom nge nge ma se Karla mita chuan German sipai ra pu bom su tur ti bakin an lang lo Karla chuan ra pu bom singli sanga zet mai German hawin an phum na hmura chuan hruain ra pu bom paruk an sut man ngei ngei turani ti in thupe khau tak ape a chutianga an ti chuan thathum hnuwa an honga phalsak tur thu a hrela ti chuan German rol thar te chuan bom chu su tumin film khur takin an hmul takin mang chuan an ma zona chuan bom a om le om lo chhun zelin malam an pana arn sa phir puji nga pakhat jok chuan bom chu hmuma saberin ol sam tak chuan a su theya chumini chu thi le hliam om lovin an mang tluan theya tlaya chuan an mun mu tur na ro fom khomin an rama an hong huna an thil ti tumte an soi hawa ma se an zinga pakhat chuan Karl chuan a chu azren arin lo thu le abum mai mai arin thu a soi thung chopek an ni lo awang chuan an ril tram hle arn sa chuan me cheno pang pakhat in khwalem chu mo in awapana me cheno pang chuan anaw telem chu adam lo thu lo thrilin arn sa chuan an tuam sak vela me cheno pang nu chuan aron mu chuan hong turin aron ko ngal wata arn sa chuan rem changa la in me cheno pang in khwalem na chang thop khoro chu aruta zewa ti chuan a phir pui pa chu sem ve in an ei dun ta a chumi zan chuan Karla chuan chung rol thor ho chu an riana chuan lu tirin an tlan chiat theilo nan kongka chu pon nama tangin alok thlata atuka chuan chung rol thar te chuan an nangai bok chu an chun zom le a ma se an ril tram em awang chuan an chawin an chepo amuang deuh roya chumi tlai chuan su mena chuan Karla hna chuan engtika nge cho an donang ti in awazot dek deka Karla chuan ngei om taka lo changin an ni ho chu bom puaka emo ril tram wang emo an thi ani pon enga ama angai lo thu in lo changa an riana chuan lu tir le in pon atang chuan lok le a zana chuan an ril tram em awang chuan helmet chu tukvera lon chuakin ei tur awazong ta a atuka chuan an sa chu nuam sam lovin a khwa siklu maya ma se Karla chuan chol phal sak chu khoilam an na chuan kire ngal turin atia beidong tak chuan an na tho zom tur chuan an le le nak taka
Wilhelm po chu dam thalovin bom ma sut lai chuan aluak tamaya chu vele bom chu puakin akut pahnih chu a thlo dar vek maya trap chung chuan a ho chak thu soin a thian then khat te chuan ti ngai na thelo tak chuan an lo thira an sa chuan chanpui tu tur awa ma se an thenom nu chuan lo hureng ma se pui atum lo le kong ka khar khum mi mai Karla po chuan an thom chu rema se a hrelo der tlat thunga a topa Wilhelm na tuarin trap chunga anua au ruai thom a hria taka chuan a hrelo der theita big lo an bula chuan wakalin na chhok na chuan ava Jackson ta a ti chuan Wilhelm chu damdoina hruai ani ta a an zawai chuan dam lovin an luak ta vek hloma helmet a chu in puangin an ril tram em awanga thenom teran ina eitur awaruk thu Karla chu a hrila Karla chuan an thenom nu chu hruain an ran in chu an va en chuan sajubom nu an ei hi alo ni a ma se chu nu chuan German an ni awang chuan alainat lo ti a mela chuan tilang hle thung ti chuan Karla chuan tuipui al chu in vek turin ati a tuipui al an in awang chuan luak ta borborin an pum chunga an thil eite chu an luak chuak ta veka chu vele tuya phuin a in bual fai tir hloma chumitlai chuan Karla chu hospital a chuan wakalin Wilhelm chanchin chu awanga ivena awa thlen chuan nurse pakhat chuan hospital alo thlen hnu loka a thi thu alo hril tamaya Karla chuan angai sak lok lo awanga ni ti in an thiam lo ril ru le a sipai ho ei tur chang chu ru chuakin German rol thar ho tan chuan a hona Karla chetla vel chu sipai ho tu chuan alo murenga Karla chuan ei tur hon te chu ei turin chung rol thar ho chu atia cho an ei lo na rei to em awang chuan tuiti tak chuan an ei ta bor hloma chung rol thar chuan be chin sang tak an nei ti an mit menga tang chuan Karla chuan a hethiama dot hrilin Wilhelm po adam chak thu le an hong wat tur thu a hril hloma chu thu an hriat chuan an hlim hlom ker mai ma se member in kim tak ro awang chuan tarkar khata bom paruk ni to lovin bom pariat zel an su tangai to don thung chung rol thap te chuan an bom sut san thia son lai te chuan phur takin an hong huna enge ti an tum ti te chu an in zot hloma chumi tlai chuan sipai ho chu lokalin chung German rol thar te chu an ron soi sa a silai te chuan tinin tha te an ron wawa chu vele Karla chu ron lang watin chung rol thar te chu an that ani vai chuan an ma ni sipai ten bom an sut angai pha don ani ti in a ron chana sipai ho tu pakhat chuan German ho che dan rong tak te kha thei ni lo turin a hrila Karla chuan heng rol thar te hian khang kha an hriat ve lo thu le engwanga ra po bom ti za chu om nge ti po an hriat ve lo thu soin an thawanga ho thung atu ka chuan su me na chuan bom a thua kam ma omani ti chu a mu chuaka chu vele a thian te chu aw ngalin film khur turin a hril ngal wata Warner chuan bom pa ngai sut emo in ti a hlim mel taka om lai chuan bom in thua noi zok ami chu a puak ta arwang mu tur po om lovin bom chuan a vordar ni hle Karla po aron tlan ngal wata ma se ti thei om lo an cha chuan unau pa thi chu atur thiam lo hle a chiumu thil angai pha hial ani Karla chuan chung rol thar te chu German sipai angin a mu thei ta lo mi panau pang mani in ngaya hong chak em te mu bakin a mu thei ta lova Karla chuan su mena hna chuan thudik hrilin Wilhelm chu damdo in thlen pui ani nu loka a thi thu a hrila su mena po chuan adam chu arin lo thu lo soi ve in tuna a chak ber chu bom om zong zong su zo wata an rama hong thuai thuai ani thu soya Karla chuan tumdang ang lo takin lungai su engkim a thavek mayang ti in a nem ve ta zana po chuan a kal khum du talawa chumitlai chuan sipai ho reson chu avaru khen sak le ta a atu ka chuan Karla chuan chung rol thar rol te chu chol a pe a ti chuan chung rol thar te chu hlim takin anin khel vela chutia hlim taka an om lai chuan Karla ui chuan bom rap puak ta hlau mai le
chung rol thar rual te chuan bom an chut fai vek to ania an soina laia bom alo lo om awang chuan karla chuan bum an tum nia angai ta a German sipaiten anupui fanaute an tha sak nuwa awi mangai em nun na an lak sak le tak awang chuan ron thin rim thar le in atira strict taka omang bok khan chung rol thar ho chunga chuan om le ta a an zinga ho tu bera an ngai chuan chulai hmuna bom te chu an sut kim vek thua soya ma se ka la chuan ngai thadu lovin ui ang maya chon chein bol te chu ase tir vela ti chuan ui anga bo tir velin anni ho chu arin to lo thule an bom su zo to nu po chu chek thale vek turin atia an zinga pakhat chuan lo hnialin kala thin rim chuan a beng ta sok maya ti chuan chung rol thar ho chuan in kai ko in an ma ni taksa chu bom omna zon nan an mangta a bom alo om ani vai chuan an ta na la om don hle ani kala na ben pa chu lungoi lovin tlan bo arota a ma che su me na chuan bom an su zo ani phot chuan kala chuan an hong a phal sak alaring tat thung atu ka chuan an thedom nu an ma ni hodeu tu ngei mai kha trap chunga lo kalin afanu chan chuak turin chung rol thar ho chu aron nge na me cheno pang om na lam an han pan nak chuan ra po bom om na la ya chuan alawin khwalem hi alo ni a su me na chuan chan chu tumin bom om le om lo riat nan a kal na tur chu mol chuan an chun ngal vata karla lo let chuan an riana in lo in hong huaw chu amu a chunga chuan an sa chi lo omin midang zong chu an tlan bo ani aring ngala ma se arin lo tak main an ni chuan me cheno pang chan chuak tura thei top an lo chu lai chu awa huta dei mai le chu vele an sa po chu ron kalin a phir pui pa chan to awang chuan thi lau lo ti riat tak chuan ke in aron kal ta pop maya ti chuan me cheno pang bula chuan kalin ama ti ang chia khan ano telem chu tuam sak der velin ani pon na ona pa angai thu chu me cheno pang te chu arila chu me cheno pang chuan lo khongain akut te chu alo chul sak ve a ti chuan an cha chuan me cheno pang chu pom phein su me na kuta chuan hlana ngai thatak an om lai chuan an sa chu adin na ngai a chuan ading tareng maya a thian te chuan kauma se dam a thak lel to lo awang chuan bom om na lama chuan le in ra pu bom chu ra puakin awa in tilhum ta mi a su me na an zinga be sin nei lian ber thin po chu be dong tak chuan a trapta a kala chuan hnemin an hong nge the nan the to pa chua tur thu a rila kala chuan tlai ni tla tur thlir chung chuan amit mua rol thar poi soi lo ten nun na an chan ta cheu chu hrioma ti hle a thlathum nuwa chuan an bom su tur chu an su zauta an hong thei don tak awang chuan an lim kher mai an zinga then khat te chuan an bom su sa te chu traka lot mol pa chuan an hong huna enge an tiang ti te an soi khom nak naka chutia lim taka an om lai chuan chung bom zinga chuan la in su chiang lo omin an zinga pakhatin bom ada arwal chi chuan apuak ta chuai maya an ni chu an thi chiang kher mai kala le midang ho chu rang takin an tlan phei ngala ma se ruang mu tur po alo om lo ti chuan chung rol thar la dam mi pali te chu traka chuan tirin kala chuan thon hong atum ta a ma se an mela chuan lim mel reng mu tur om lo chuta chapa an beidon na ti chwal tur tingin sipai ho tu te chuan hong tir an lo tum ozong lo maya a aya ra po bom tam na hmuna ra po bom siang sari sang ni su turin an lo tir liam le ngal chutia beidong takan om lai chuan kala ngai dan ni lo chuan an ho tu te chu chung German rol thar te chu chua turin thei to palo chu ave a ma se ama aya thu zo apu chuan rem alo ti tat lo chutia ra po bom su tura anin bo se mek lai chuan chulai hmuna officer in charge ne na chuan lekha alo thleng tatlat mai rol thar pali te chu ko chuakin motora chuan an phut ta dei maya chutia khoya nge hroi an ni don ti po anin riat lo lai chuan an ma ani phur tu chu kala lek chu lo ni in an ho tu te le ka thon angin aman le kha alo siam chu ni in alo tiam to ang ngei chuan chung German rol thar te chu an rama hon na rem sang chu siam sakta ani
sipai thlir na atang chuan kala thil ti hi ho tu te thuai lo na ani ngei mai ma se mi hring thlir na atang chuan lainat na lan tir na thil ro pui tak ti ani thung enge kan ngei dan le kala hi phatsan tu kan ti don nge mi fel tak mi lainat na nga tak ani kan ti jok don in ngei dan comment section lama khan in lo chui lang ve ngei don nia thlir tu te in zawain hun man nuam le vek ule